a chun chin kan sei tur hi amakin awem lo zawk hiala ma se a thon thuin herle dan hian a hriat reng tir to thung don se ni Juni somni le panga kumsang ka zakwa somnga a Korean War North Korea le South Korea in ka ra chuaka Indo-China ni tanga ni hi nu leka America chu an South Korea puidurin asipeite tirluta America ina sipeite tirlu nu reilo tea America chu an military draft ti mingwa dan thar asiama military draft chu army civilian ti luina a sipe tan tirani Korean War chung khan American te kha po fu bom om ang an ni a an minga chua chuan an thil ti lai te kal sanin an ramtan an pen chok ngal tur ani a akal du lo te chu lung ina tan tir an ni thena ni chu ti lai chuan rol thar kum som pariat ni high school dropout samsona chu achung te bula khusa in Seattle Washington an oma samsona chu sipeya lak lui ani a sipeya tan chu amalam huna alo ruam hanna tello ma se achunga khonu ro rel dan chu lo takina pomthung sipei chu zomin California Mars haklama om Fort Worth training a zo nu chuan samson chu sipei puitling ani venta ma se Korea a Indona akal tura thlan te zinga tellowa chu aya Fort Worth oma di lifeguard na thok tura ruat ani te zoka an naruat sak chung changa angai dan hi hriat ni lo ma se a hna thatak ka thokin dira chen te sungun takina vil thina ni zan le chawkar all weekend up veng chung zu dora boina chok tur veng tu hna thokin a in hlo thina kum aveya samson chu photo dila chuan ala thok zela Seattle lama chung tele angai zong bulahun mang turin chol ala a military member ni wangin sipei thlona thlonin uniform hak chung chuna chuang theni ti chuan a bungrua te siam felin Fort Worth airport lampan chuan kalin sipei thlona te chi a chuangin Seattle lampan chuan an thlok tawang wanga a chung te bula ni reilo te hun a man hu in September ni somthum kumsang ha zakwa somnga le pakhata samson a chuan a chung te le ngai zong chumang tha in asipei thuam abela Seattle airport lampanin achuaka airport avathlen chuan sipei thlona photo takal tur pakhat chia hello oma chu thlona chu indo pui pahnih na hun laia dive bomber pilot chu na tur chau omang chi khani chumi zan chuan samson chu photo ta in report nge ngaya a chan chu atuka military duty anei wangani sipeya chuan duty tilowa om chu remna na taktor theina ni a civilian thlona ticket leidurin poisa anei boxi lo ne din mun khir taka ading ani dive bomber khaltu bula chuan vakalin hey I thlona hnunglam radar compartment at hian kain no lu thengem tina vadila thlona khaltu pilot Anderson chuan rang lutukin ai ngai dan hlom takani chu mihring chuanna tan chuan alian tok lova ileng tok rengot tona na takin in hliam thesin tin lo changa ma se samson chuan zana a thlen man lo chuan boina na satak ato tur thu te chu a hrila chunzom zelin ente sipei ni a zanina ka thlen man nge angai zia I hre chiangang khongein min hre thiam la I thlona hnunglam radar compartment a hian kalo tom menge tina nge na tha dilo viau ma se pilot Anderson a chuan rem ti in ole samson I chuang mai don nia tina changa ti chuan chumi tlai dar li ma vela chuan samson a chu phur takin thlona sir lama chuan a kala radar compartment kong khar chu hongin a chung chep taka chuan a boklu ta a in thol lu hnu chuan pilot Anderson a chuan radar compartment chu kharin cockpit lam apan hala thlo chu atumin anin buat seita ma se samson a chuan radar compartment kong khar so in hona wangin radar compartment a oxygen chu chuak ta feka radar compartment chung om samson a chuan a duang hip tur boruak a nei lowa boruak la chama a thi mai lo nan radar compartment kong khar chu a khar watangai ti a hria
rang takin kong khar tum chuan a tran hmun siam rema a ke chu omna compartment laia tran chanin a him to ka hriat hnuwa a kut le lamin kong khar chu khar tumin het takin kong khar vun na chu a chelta a taksa chunglam chu thlawna pawn lama umta thlibeng anat em awangin a khar theilowa compartment chunga chuan a tolh kir le ri phota rudder compartment a chuan in siam remin manroa a huang ang chuan in phuar ngeta rudder compartment chu mihring chuna tura siam ani lo wangin pilot Anderson a chu Samson a chuan harsatna tok ti le a thlawna hnunglama chuan boruak la chamin a thi mek thua hril theilova ti chuan a thu a tong trai taringota Samson an harsatna to mek lai chuan pilot Anderson a pawh chuan buaina a lo nei ve mek boka an thlo chuan hu khan thlawna tui omzat enna fuel meter aina thilpoimo lutuk theihil a nei ti a hre chuaka chu four door thleng dei tur thlawna tui a thun lo chu ni thlawna tui an tla cham ti pilot Anderson an a hriat chuah meu chuan Pacific Ocean chung an thleng man towa an thlo chuan a settle lama let le turin an thlawna tui chuan a dei to lova pilot Anderson a chuan a radio chula in an bul hnai a tum mai na tur airport om lo zo tum chuan radio chu tinunga ma se eng ma ri om lo radio chu a che thut hialo ni a chu ti lai chuan Samson a omna tanga an boruak hip tur khol sa chhuah vek awangin boruak hip tur atla cham ve le zela pilot Anderson a chuan boruak hip tur omna a thlo hniam wat angai ti hria a thlok hniam wat lo ni chuan boruak hip tur tlak cham awangin ni ko hrelawa omin che chual chi an hmabak dawn ani ti chuan thlawna chu thlo hniam tirin an thlawna tui chu zo trep to wang chuan tui puya a tum mai lo chuan du thlan tur a nei lo ti hria in tui puya tum chu a tum ta a chutia boruak hip tur omna zon an thlo hniam ta ka chuan rudder compartment a boruak hip tur tlak cham awanga ni ko hrelawa om Samson a chu boruak hip tur ani le ta ka wang chuan a har chuak zoka kongkharin honglam chu ena a hmu thei zong chu Pacific tuipui ani tuipui an hnei em awang chuan pilot Anderson a thil tum chu hre thiam ta ngal vata a thei tawkin a in vuan het ngala thlawna chu Pacific tuipui a chuan a tum rit chora maktak main Samson a chu dam chuak hlowa ma se kongkharin honga tang chuan Pacific tuipui vot tak chu a omna rudder compartment chunga chuan lutin leu chu atum ma se tui tha chak em awang chuan a chuak thei talova thile damin kara ding ti a inhria rudder compartment chu tuin a chim vek khuna nga ka tuin a chim vek nu chuan tui chunglang lampanin a hleuh ta ngala tui chunglang a thlenga a hoi kual vela tui chung chu chumin a bo wangin a bul hnai vel ba ka hmu theilo pilot Anderson a chu zong kuala a chunga enge thlengang ti re a hrelo thlawna hmalama a hleuh phea pilot Anderson a hliam na tak tur chunga cockpit atanga a chuak lai chu hua ti chuan Samson a chuan a awa an pahnih chuan tang rolin thlawna tang chuan life raft pahnih an la chuaka thlawna chu Pacific tuipui a chuan a pilta ni an pahnih chuan an kalna tur zongin an hui kual vela chhuma zinna sat em awang chuan thliarkar omna lam an hmu theilowa an omna tanga fit sawm hla bak an hmu theilo ani pilot Anderson a chuan an tlakna chu California tuipui kama tanga mel thum vela om ani ringa ma se a chian che lo wangin a compass chu phora khochhak lam chu ena khochhak lam pan chuan anin kar ta hala an tlakna lai chu Point Reyes California tuipui kama tanga mel hni vel hla Big Protected Shoreline ani a chu four door phara tanga mel za som nga vel thui ni an tlakna tuipui zone vel tak hi Great White Shark te thla phunna hmun ani ti chuan an pahnih chuan compass chu an zelin an thei anga chakin khochhak lampan chuan anin kar tanga ngata ma se chhuma zin sat em awang chuan thliarkar chu an la hmu pha chuang lova thim chu a chha tel tela tui phone pawh an tel boka
tuifo na na sat zel awang chuan Samson chu a chun na lunga tang chuan a tla a long lampan chuan thei top chu in leuma se tuifo na nat em awang chuan long chu tuifon chuan hlat taka hnol ta de Samson chuan Anderson chu aw hal fada Anderson chu Samson na lampan chuan thei top chuin a inkar hal fada chan tum viau ma se tuifo na chak em awang le chuma zin na sata wang chuan Samson chu chhumkar a chuan a pilbo ta de Samson chu ama chawin Pacific tuipui thim taka chuan engma hu thei lovin oma khomwal a hu thei si lo khomwal omna lam hre turin Anderson an kompa sakol dei boxi Great White Shark ho i thlapun na hmun omna lam a hrelo bok ne dam kho chuak tur chuan ti thei pakhat chi anei ti a hria chu apan na lam tur thlanga thutluk na siam ani kho chak lam nia arin lam pan chuan a hleu tanta a Samson chu thui thim takkara chuan engma mu thei loin kho chak lam panin arin na lam pan chuan a hleu zela katha zodon azo chuan kapilanga sarkho cho kani don ani ti hlir angai to na chuan a oma chutia darkar khatvel pan lam shelova a hleu nu chuan maktak main chhum jing cha tak chu apal tlang hlo maya hlataka lighthouse eng chu hua khomwal a hnai ti a hria a tha nei zong som khomin ayang hu lampan chuan a thei to ka chakin a hlowa tuifon chuan potpil thin ma se a chakna nei zong songa hmanga vaw kama chuan a in vei kai thei shama a chau em awang chuan vaw kama chuan a hlu sop noka hemi tuma a tui hleu thui zong hi mel khatemo mel ni vel niarin ani vaw kam thlennan a tha nei zong zonga hmana wang chuan ding chuak a lighthouse pan tur point tha nei to lova tran puina dil tumin lighthouse lampan chuan a buk wak chowa a kha tokin tui a luak chuak renga minute som thumemo somli panga vel chutia a bowa hnu chuan lighthouse building step chu thleng thei ta sha ma step a chuan buk wak choze lin kongkhar chu chuma chuti lai chuan Samson chu votina metlum han trap to en kolna dong vat ani lo chuan thi mai bak ma bak nei lo ani van nei thak takin lighthouse chunga chuan anu hlowa kongka chu lo hongin pona Samsona votina mehlum trap chu hmuwa rang takin in chunga an zon luta puan an sintira thilom zia an han zot vela ma se Samson chu votina me ne em wang chuan tongpo atong theilova a thu khur hlok ringotani ti chuan na thok pakhat chuan an omna tanga hnai taka coast station chu bepuk vatin reilo te hnuwa coast guard ho chu an lo thleng hala Samson chu an station lam an panpui hala chuta chuan damdoi en kolna te dongin anunna an san himani pilot Anderson po vaw kama nungdamin a thleng ve a coast guard station a chuan an pahniin anin tong le ta a Samson chu sipaya kumni dang tang chun zom le in sipaya tran chu zong chuan lifeguard na fort order chuan a thoka ti chuan kumsa ka zakwa le somnga le pathuma Korean War topa Samson sipay tran hun chu top ve ngalin choi moina nen sipaya tanga cholti rani anhuwa Samson chuan lemchan lam alu chila Samson chu khovela lemchan thiam le producer hlotling berle hria hlo berta zinga mi ania choi moina sang azatel dongin chung zinga chuan Academy Award pali le Golden Globe pali tetelin Samson ming tak chu Clint Eastwood ani